Aw Lalpa, zainah hian mi tling lo leh mi fel lo te ni mah ila nang chuan min ensan ngai lo va, khawngaihna leh hmangaihna zawkin min enkawl reng thin a. Mihringte chu lungawi loh chang te, thinrim chang te, lawm loh chang te kan nei thin. Amaw chu Lalpa nang chuan i hmelma te hmangaih rawh i tih angin in hmangaih tawn turin min duh a. Zainah pawh in hmangaih tawn taka he khawvel kan awm chhunga Lalpa kan awm za kan chen za theih nan kan zahin min hruai ang che. I hnathawh ropui tak min hmuh tir la, midangte tana malsawmna ka lo nih ve leh zel theihna tun Lalpa min tanpui la. I thu kan chhiar tur te leh kan sawi tur hmang la, YouTube lama kan pek chhuah lo thlirtu zawng zawng te thinlungah pawh thu min sawi sak la, Lailo inkhawm zawng zawng hnenah pawh i thutak chu Lalpa rawn puang chhuak zel ang che tiin i malsawmna kan Lalpa Isu Krista hming rawn dil e. Amen. Zania ka rilrua Bible chang lo lang chu chan Jeremia bung 23 chang 27na kan chhiar ange. Ngai rawh, kei Lalpa tisa nei zawng zawng Pathian ka ni, ka tan harsal tuk a awm em ni? tiin Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan kei Lalpa tisa zawng zawng neitu, kei Lalpa tisa zawng zawng neitu zawng zawng te Pathian ka ni. Kei Lalpa tisa zawng zawng neitu Pathian tih kha thupuiah kan hmang ang. Kei Lalpa hi tisa nei zawng zawng Pathian ka ni tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Hei zainain ka rilru ka ngaihtuah thin a, Lal Isua hi tisa nei zawng zawng te Pathian a nih zia a lang chiang hle a. Ransa te pawh hian Bible chang dang kan en chuan Pathian lal lo lan hun tur nghak hlel takin an thlir ni tih te kha kan hmu a ni. Zainti sanei kan ni a, natna tawk thei, harsana tawk thei, beidawng a tawk thei kan ni. Lungngaih chang leh beidawn chang tawm thin. Ka ti thin. Miosa pawhin hosa reng lo a, mi rethei pawhin rethei reng lo tih hi ka thupui a ni thin. Tumah inhmusit tawn tur ka ni lo. Vei khat che sul avang hian che rup thei dinhmun a ding kan ni mihring tute pawh hi chapo thei kan awm lo ni. Zainan Lalpa hian inngaitlawm tur kan nih zia a lang chiang hle in ka hria a. Kan thei nia kan inhriat te, ni ve tlata inhriatna kan neih te hian Lalpa a inpuang chhuak thei ngai lo va ni. Zain damlo leh awmpuitute eng nge kan duh kan tih chuan helai hmunah kan lo kal a kan duh chu damna a ni. Ani tisa damna chauh em ni damdawi i lo kal chhan? Pathianin a dam a ti leh keinin mihring tena dam kan tin ang lo a ni. Kal thei tam tak hi ka it bik lo, Pathian khawihna zarah. Kal thei tam tak hi ka awt bik lo, Pathian khawihna zarah. Ka nun ang hi an nei lo tih ka hre chiang a. Sum tam tak pawh nei mah se an sum ka ei lo. Tangka tam tak nei mah se an nunah Pathian a lal si loh chuan awmzia awm lo a ni. Hei ka ngaihtuah vein pawh hmeichhuat lampang an titi nasa khawp mai a. Eng nge an sawi awk a tia ka ngaithla reng a. Hmeichhia ela inkhawm pawh han sawm pawh an ngawi duk a, politics chanchin ah chuan an inngial luih luih mai a ni. Engatinge kan nunah hian Pathian hian hmun hi a chan tlem tak em em le? Mizoram chu Kristian ram kan ni. ZMP chuan ZMP fak, mla chuan mnf a fak, Congress chuan Congress, bjp chuan bjp. Chutiang chuan Kristian ti theuh thei kan insawisel bawi bawi mai a. Kristian nun hi chu a va ni lo em ka ti thin. Ram mi mi hian vei tak tak ni se, tuna kan ram hruaitute kal hmasa te pawh ni se, a lo awm leh tur te pawh hian mahni aia ram hi vei zawk se tih hi ka rilru a lang lian ka tawngtaina a ni fo thin. Zainan keini ho a kal thei lo disable te chu mi te min lo hmusit a ni maithei, mahse a pawi lo vanramah chuan chutiang chu awm tawh dawn chuang lo. Leiah chan tha changin hmuh tha nei lo mah ila, vanah kan tan Lalpan hmuna bua siah khian chuan chan tha kan chang ve dawn a ni. Chu chuan Pathian auh te min ti chak thin a, Pathian hnaih leh zual te min ti chak fo thin. Nizan hei nei Apuin a ti a, Rawngbawl hi chu tawh tawp chin awm lo a ni aw a ti. A pawimawh em em. Kan rawngbawlnaah te hian ka ti thin. Miosa lem rethei te kan thliar deuh mi aw tih chaiin ka ngah thin. Pathian mite chu an ropui lo. Pathian mite khawvel an chawimawi pawh kan ngai lo. Lalpan min la chawimawi dawn tho tho. Hei ai nasa hian vanramah min la chawimawi dawn tlat. A then chu zirlai te kan ni hei kan nau pawh thawh tan school han chawl leh chu aw ti a nuin a ti. A tul a nih chuan kan chawl nga kan taksa damna turin. Engkim i Lalpa i thu ni se, Lalpa rem i tih chuan Lalpa damna min pe la, rem i ti lo i remruat ka hriat fiah theih nan leh ka Pathian i nih zia ka hriat fiah theih nan Lalpa a tul chuan min ti na rawh kan tih ngam te pawh hi a pawimawhin ka hria. Jakob-a chu a u Esau-a hriat loh laiin Esau a inthuamin a nu Rebeki chuan a pa hnenah Kelte a tal a, a va pe a, malsawm a dil a, mal a sawm ta. Hla siamtu chu ente tih. Ka aw i Jakob aw ni mahse Esau a thuam kin bel si tih. Kan aw te leh kan che ziat hian Esau a thuam lo ni mahse kan rinna chuan Jakob a thuam kan lo in Esau a thuam kan bel si tih. Esava thuam. Tah chuan inchhir takin ka pa malsawmna pakhat chauh em ni i neih le? Esava khan a ti ngawih ngawih a ni. Chutiang chuan nakinah hian Esau angin Lalpa eng a ti nge? Khawvela ka dam lai khan ka fak ngai lo che a. Tisa nei zawng zawng Pathian ka nih i tih lai khan ka hawisan che a Lalpa tiin kan inchhir a veng tih a hlawm em em a ni. Chuan kan inchhir loh nan kan kawng te kan chhut nguai nizan ah khan ka sawi thuak tawh a. USA ah chuan state thenkhat ah leh dawr thenkhat ah chuan ka sawi leh ang. Chips an ti a kah luh chi. Chu chu bank account nen engkim nen inthlunzawmna an kut khan an khawl te khan an va nem ta a ni. Chutiang chi chu tunah hian USA ah hian dawr thenkhat ah leh state thenkhat ah chuan tunah an hmang tan tawh a ni. Chumi chhinchhiahna chu an kalpui mek a, an kut an thun luh tir zel a ni chips kha. Chu chu Bible ah khan kan hmu a, an kut ah emaw an chawlh ah emaw chhinchhiahna nei lo chuan lei leh hralh khap a ni ang, chumi nei lo tan chuan thil lei leh hralh kha khap a nei dawn a ni. Chutiang chu tunah an kalpui tawh a, tin China hian face kan tia hei hmai ang chi hi chhinchhiah nan an hmang leh ta. Chung chu an ti an ti a nakinah chuan a inthlun zawm anga zaruk 66 lo intan a bul tur chu a ni tan der in ka hria. Khawn kan khawvel a mawr tawh em em mai a, chutiang chuan a inbuat khawvel hi a inbuat si a, thiamna te pawh a sang a, mahse Lalpa nei lo tu i nih chuan i chan chu a chhe hle ang le. Chuvang chuan taima taka Pathian kan biak a chibei kan buk hi a ngai tak zetin ka hria a. Thinlunga Lalpa au si lo, hrawk chung lam chu a piang thar i Mizoram ah in kan tam em em a ni. Nutling pui pui, patling pui pui pawh hi ka hmu hnem em em a ni. Zeina enga tinge keini te meuh Pathian thu kan sawi tak kan tih chuan a dam a tha te hian hma an hruai si lo a, keini meuhin kan hruai loh chuan tunge hruai ang? Heng lungte te meuh hian au ang a ti. Lungte tih lungte tak tak hi engtikah mah au dawn lo. Lalpan lungte chu khawvel ina khawvel mihringa engah mah an ngaih loh ka bawi nu ka bawi pa te chuan ka thlarau ka leih buang a ti. Tiraw pu Bible khan kan hmu a ni. Mihring mah chuan kei pawh ka ropui lo, thiamna pawh ka nei lo. Amar chu Lalpa ngeiah chuan mi ropui kan lo ni si ni chu. Chu chu miin a hmuh fiah tawh chuan Lalpa fak lo leh chawi mawi lo leh hnaih lo hian a awm thei lo a ni. Hei kan damdawiinah pawhin ka ti thin a, kan doctor te pawhin kan sawi ho thin, kan rawngbawlna te pawh. Enge damlo te an lo inkhawm kim thei em, an lo inkhawm thei em tih kan sawi ho thin. Kan damdawiin hian Pathian khaw inzarah min dah pawimawh em em a ni vein a, min ngai pawimawh em em a, ka thil sawi reng reng hi. An ngaizam ngai lo. Theih tawpin kan damdawiin tah hian ka tang ve a, rawngbawlna lamah ni se thil tha nia ka hriat leh a hospital ah pawh thil tha nia ka hriat chu kan hotute bulah pawh hian chumi khami chu chutiang chuan khatiang chuan tiin ka sawi pawp pawp a, min ngaihthlak sak kar mai a, ka vei zawng te ka sawi pawp pawp thin. Zainan enga tinge chutianga inpawh tak kan awm Lalpa vang a ni a. Hlawh chu ka nei lo, mahse a thawktu ang chiah hian min en a ni. Hlawh chu ka nei lo. Theihtawpin min min buaipui a, ka dam lo ni se ka dam lo, ka bet ang tih an hlau em em a. Ka nat lek chuan doctor te, kan doctor te uat danga mite pawn min ngaihtuah em em a, kan hotu, kan staff te, kan sister te, Kan madam te thleng kan tutor thleng hian ka dam loh tawh hian chuan an mang ang em em a an tawngtai nasa thin a ni. Min tawngtai pui reng tho na chungin kan damdawiin hian min dah pawimawh thiam ve em em a hi ka lawm em em a ni a, kan rawngbawlna te min hlut pui a. Ti helai inkhawm service te pawh hi kohhran dang te pawh ka en ka zawt thin. Damdawiin hrang hrang te pawh ka zawt thin, inkhawmna in nei thin em? Nei ngai lo. Christian Hospital kan danglamna chu zan tin damlo tanah leh awmpuitute tanin in damna nen kan tawngtai a, kan thawktute ni se zing tin devotion neiin helaiah hian in tanin an tawngtai thin a ni. Chu chu Christian Hospital kan danglamna a ni. Mi pakhat chhuak ta chuan ka bulah a ti, Dawngte in damdawiin kha ka ngai hle mai. Zantin in damdawiinah kha chuan kan inkhawm a, kan tawngtai a. E khai kan awmnaah chuan kan tawng kan reh tlawk tlawk a, inkhawm hriat tur pawh awm lo, a va thlamuan thlak em in damdawiin kha min ti ve a ni chu kan lawm em em a ni. Kan that bik bik vang leh kan fel bik vang a ni lo. Kan Pathian hi a tha a, Retreat Gold hi tih sawk tah sawn kan ziak a, a Mizo tawng chuan keinin kan enkawl a, a ti dam, Lalpan a ti dam a ti. Keinin kan enkawl a, Lalpan a ti dam, a Mizo tawng chuan. Zainah hian dam lo tih an lo admit thin chu a in lo awm thin. Nangmahni ti damtu chu Lalpa a ni tih inhriat hi ka duh a ni. Tin tawngtai thlahthlam suh u, Pathian biak hi zak reng reng suh u. Khawvel hi a chhe tawh. Khawvel hi a chakna chawpin a boral mek a, a la boral thuai dawn bawk a ni. Hei mihringte thiamna tihpun a niang a ti a, 20 leh 20 leh 30 ah chuan Mars-ah te khian mihring kan inkap kai tawh anga te an ti. Tin, artificial intelligence an ti. Chung te pawh chu hmeichhia aiah Japan ramah te chuan nupuiah te then chuan an nei tawh a ni. Pathian duh loh zawh hian khawvel hi a tlan nasa em em tawh a ni. Hmani khan kan hria USA ah neih in ang te in eina biakin kha trek in an deng alh hluai a nih kha. Chutiang chuan Pathian thik thui a chhe em em a, zan inah hian tisa nei zawng zawng te nge tisa nei zawng zawng te Pathian ka ni, ka tan harsal tuk a awm em ni ti thlawt mai ni. Lalpa tanin tihdam hi kan harsa lo, Lalpa tan siam tharna kan nei a harsa lo, mahse nangmahin Lalpa i pana i duh ve phawt a ngai nih chu. Kan man thiam em? Natna engkhir khan pawisa Lalpan ka tan harsal tuk a awm em ni a ti tawp mai a ni. Lalpa tan hian thil harsa he khawvelah hian a awm lo va, nang leh kei min siam tha tur hian Pathian hi a chak tawk a ni, a rinawm tawk a ni. Zainah hian kan damdawi ei te, kan tui in te Lalpan mal a sawm theihna turin nangmah pawh tawngtai fo ang che. Inhlan fo rawh. Pathian beisei rawh. Pathian beiseitute Lalpan a ti thlawn ngai lo. I tipa lo thlirtu duh tak i nunah indona a thleng thin ang. Pathian rinhlelhna pawh a thlen thin ang che. Tin, beidawnna leh natna in e kei chu ka hrisel lo, e kei chu ka dam thei reng reng lo tia beidawnna a lo chim che pawn Lalpa tan harsa a awm lo a ni tih hre reng turin ka chah duh chu a ni. A tawpna ka sawi duh chu i ni. Lalpa ring la, thil tha ti ang che. Pathian beisei la tawngtai tam rawh. I tawngtai tlem apiangin i nun a chau thin ang a, i tawngtai tam apiangin Pathian nen i dinpawlna a a nghet ang a, Pathianin a nangmah a ti chak thar zel ang che. Mi beidawngte Pathian a ni, Pathian tan thil harsal tuk awm lo a ni tih hriain tawngtaiin kan mamawhna te kan duhte i thlen zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan zat tan lo ni sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai nge. Aw Lalpa, i thu tawi te kan tih rik tak te, kan puan chhuah tak te a ngaithlatu leh a lo thlirtu ten tisa leh thlarau hlawkpui neih theihna mal min sawm sak ang che. He kan damdawiin Lalpa min hruai zel a kan dam lo te pawh min tihdam sak la. Dam taka damdawiin an chhuahsan ngei theih nan i khawngaih tanpui thil ti theih malsawm sakna ka rawn dil e. Mahni inchhungte dam taka an thlen theih nan an damdawi ei te mal min sawm sak la. Hei tunlai hian nurse kan indeih lo em em a, kan buai em em mai a, nurse te an buai a, chuvain Lalpa an duh leh an mamawh pawh kan tihsak thei loh tam tak awm ang hengah te pawh inhriatthiamna an neih theihna turin Lalpa damlo leh awmpuitute hnenah pawh Lalpa na inthu min sawi sak la. Nurse duty te paw'n thlei bik nei lo hmangaih rawngbawlna an kalpui zel theih nan kan doctor zawng zawng leh kan nurse te tan a kan tawngtai bawk e. Khawngaih takin kan inkhawm a bul min tan sak a, a tawp min hruai thlen leh avangin kan lawm e. Nangmah fak leh chawimawi thei zel tura min tanpui zeh zel turin i mi kaihhruina awmpui venhimna kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen.